Zolen tu dai phim nuaya dar ching puile pasal thalal vuana chen som na ziak tu zo nam te pasal tha ke ai chuan amit thla ai na pha pui cha murau arau maya asilai tho chuan chu bin silai cheng chu amet perta ma se asilai chu ri kau maya an kau thale thina apuak thei silo lalvuana silai puak durero chuan fu nei ti hriat takhian patling tre that le thanglama lumrisan san thom chu hriat turom ngala chuta asilai chu man mo zet chuan an so le ngal molin pasal tha ke ai chuan zanlaman tui dai puina zinglama potlol to na kha engma ti fai lo le phoro lo chuan ala mangani ti angai to chuak ta a thin rim ti ngai na hrelo chu a tre ta vak mai lalvuana chuan pasal tha te thom chu a hnai boka a hre chiang khop mai asilai so zo chu hoi chuakin thingbuk chu uluk zet thiana melta thil che zau mu chuan asilai chu han kana chi chia ni na hre si lo ama ve tu chu thingkunga chu na omani ti a hre to sia ambul vel lungtum kutum tiat leng long chuan charin a thlang loka anom na chen vel ron dinglu thingbuk chu an deng ta le voi khat tre that ari hria chuan an ru ngatin mai chuan le tin na zet chuan thing chu an deng ta fur maya a kha to khian tre that ari chu a hrele thina a thoma tang chuan a tol thazel ani ti po a hre theya pasal tha ke ai chuan a bei se lo zet maya lungan ron den tak thuaka chuan rang zetin aziding chu in phen nan man tumin a in hera among tama chuan lungchuan ron de dotin a tre thot mai thinga tang chuan a tla trep nge in ham tang shamin thingin phen tur chuan aum rema among tam chuan nuai nokin chuk tuma in siam rem lai chuan amal puya tak mai chuan aron rino le ta chak mai chuta zong a thei anga rang chuan a tol thata zota le thlen chuan thingkung chu phen ngalin tol hnung lo kang u tlan chelovin kan din mun kan siam remangai atita an tlangwal te chuan pom nuam an tingang mai rang taka thing le lung phen chung chuan an tol ta ke ai po chu bai deuh sai chung chuan thingin phen pa zel chuan a tola an hnung deuh ko e tol thlen chuan a him chin ani ti hriain tlangwal te chu lalfa pa ho chuan an ding thap maya ke ai chuan min lo chan na mai chu kan tan chet ve ngai na om hlei nem le tu ma kha kan doi wang ani hau lo nia a thuaya engma lavalu chan ngot mai kha nom zia nei lo pakhat tal pial ra loi pui thei do ni la chu thu hran ania ka silai ka ti hu kha kalo la phoro si lo kei po engin nge mo min mol te reng ni tu kina le tunin ka na hian ka silai ka tit lola khoi nge ni akang et ot boka kan pholo ka nge a puak to tur hi ni ringot mai karil rumhan molu tukin kalau mang ngilani tlema thingkunga tangkhan min vom thalo chau maya tin lung oi lo zet chuan silai chuan ti fai mola midang hliam nei neu te po chu lo in boi pui ve ngalin ke ai chuan lalfa pa engzan nge kanin hlo an ti chuan tlangwal ho po har zokin ananin en kuala bonga chuan e khai khara le van kewa hanga tein om ve hau lo mai aron ti ta ka chuan ke ai chuan ru ngatin tuna hanin bi zui na chi ni to si lo hual tumin han hel do nila khothim thak thleng kan be ngai don sia engpo ni se ta hian nga ri phot mai ngu min chang reng pe don lova kan bi zui zau don nia chu ti dan kong om chunani tina silai chu an pho pa tlangwal ho po chuan an hliam te chun boi pui zom le molin hliam te nau te ni boka vaibel pak pa chuan anin boi pui naka lalfa pa chuan ukai ai an ramwal kan thleng chu ni to mai sia midang punin min nor le chiam mai long mo ma se ka hlau wang chu ni hau lawania aron ti le chuan ke ai chuan midang puna kal tur chuan anin dai lo dewani dar ching pui ven le om pui angaya
keini min dang tura min nor telangai boka chumikara pakhat pel hezeu po chu antan thil buai thak takani keipo nila kamang ang ve khopang chuwang chuan tlan chepa min daran tum mai lo chuan antan kong dang om lo ani keini lainan duain kan hnai chil to ti a chiang reng maya an ramwal chung po ni ro sek sek kan tha chimi vek chuan tunge hrethe lulang a hrethe tur ber zong tlang kholam la muangin an khuan pan dai towa min ring hel viau ma se tu man min mu miao lo chuan an tan ti vak ngai na om chuang lo keini chu kan ni lo min chua khan khuwa kan omani tin dar ching pui chu khual te mu lovin kan om tir mai nga kan khuaron kai ma se an tan ti ngai na om don lo ani an ti chuan lalfa pa chu alo bu ngat ngata tlema huai zual deuh te chuan anin ka nalai chu an vabi le dak thina thom chu re viau ma se vakal thui ngamero chu nom lo thung a kha to kian an bi le thina chutia tlem vakala vabi ngam ni ringot po chu hoi san phana thamani ni po kola chuna liam hnai to tia chuan pasal tha kei ai chuan asilai phoro that chu an lek vuta buk ngut pa chuan afungki chu lain an bun china asilai chu a hloan thun thain an so cho ta a so zo chuan han lek kualin a thavek nia hrian hnu chuan tlangwal ho bi na aya thui hret chu vakalin phen turem changmel pa zel chuan an tek kual zau zawa thingbul be chan hian asilai chu ama lalvuana tom nalai vel tin zon chuan an met puak dur maile asilai chu athale to ti hriatin an nui suka a so zo chuan muang changan thle kualain thom chu re duk mai chuta han tlan kual zau zawin a chaklama chuan thom le thil che omem ti te chu a en pa ma se engma mu ta lawa chuan in phen tur zong pa zelin chaklam pan chu na chhota chutia an pasal thache vel an bi thap lai chuan an thode dep mai an pasal tha huai sen an ti thu chu anin ril sara pasal tha ke ayan lalvuana te lo chan na han chuan chua chuan han tho halin tlangwal te chu an thlek thla an hui zau hnu chuan kan mi doi zep ho chuan pilbo le man vek toni kan tlangwal te chuan thi nge liam pui tura che theilawin an om hanen kual teu an tilu lunga tlangwal ho po anu hnung phungin se ti niom takin an tlan nga sung mai an thian te zong chuan an vak dar ta reilo te a chuan an hmu thu le an hnuka cha vek to thu te an soin kei ai din na bul lungpher lian zet maya chuan an mutira an thin rim chuan ha chang han thial rap arapin kei ai chuan khoi nge sapui ten zan ngai nga tihan chol chinila kan let le lama kan lamai don nia kan mel che ho chu an la liam thui hau lawang kan tlu le kan tlu nga kan mang vek ani lo chuan kan thian te phuba la turin kan thei top kan chua turani in chimi tum ve chu tunge chimit rangzok kan hriang chu tinain hrosaku ku ka tlangwal ten an thian te ruang an chol chin fel hnu chuan lalvuana te hnu chui chuan an kal le ta dar ching puin an hnulama thoma hria chuan han hoilet ngalin lalvuana ron chho thau mu chuan avalom kherem tra nui deuh ti hian ukhu pulalvuana te ni khu oi kavan lom tak em tin mit tui nen chuan alo thira an bulan ron chuan chua chuan kavalom tak em silai kha puak dur reng mai sia ka hmule tolo mayang cheti hlavin karil ru hi ipik lu tukani tia za po soi thelo chuan lalvuana chu lo kuwa chot maya khu pa chuan liam nei te no mem engin an le alo ti chuan dar ching pui po chu har zokin lalvuana kuwa na chuan thla liamin em tian bel chiang ngalin lalvuana chuan kan him tlang hei khu pa ilo buai ni ha hle don ani hi le heti zat lung kan lum nan chuan ron thleng turanom hau lawang darpui nangi chaw to em an ti zom zata dar ching pui chuan
chào lo về nắng mà ngày tuên cả ru hạ đậu tỉ mấy lâu chu cả đặc sa chu hạ đâm viêu mày tin lal vu na chu an nui vara oi ka van beng hong lo thin ta kem tin aral thola tuyan thun kha sa chu avala u chon toi kha I ha ni kha I thanina bual hu vek chelom le tui hin in ula in ha dam huai mayang tin aral thol chu an pe a khu pa chuan thanglam mel pa zau chung hian dar puinen lung kan lo thiar khom bek kan tia hei kan vom vum thur to mai thingla chu hei kan tla zan tur kan nga mana helai bak lo dan na tu le lo chel theina rem chang kan nei to don si lo chu wang chuan akoto pa a top thlengin kan ti niang chu han ha dam ula in thlan ten hul se in bar pur ma hi thange an duai min nai don tlat mai tin avai bel chu an pak tala sekaya tui in zo poron hoi chuakin jinglama kan ka thluk nen tunami tenen chuan an kiam ve hok toin karinga thiam taka kan lo bei chuan min zuiemo min bei reng chun tum karing to lo aeng aya chuan nge mo miron zui reng rim mai ni ka thin rim hian tong bua ka hun tae han ti charin vai bel phortum chuan aip te pui chuan zena chon toy po chuan thalfang la kan nga silai lo le mu la kan la neya an thi vek na khop chu eng kim kan la nei ni dar pui lung tian ringot po hi an ni ho tan chuan an nok tham khopang le tin lung oi mel zet chuan an tan mun chu an thlek kuala vai bel pak pa chuan an hnulam chu thlek pa zawin khu pan mei khu thup tak chunga an sathing an ulum chuan an pumaru to zia chu an hretlanga chon to e chuan apum rikal fan rai mai chuan enin o lo lain sum ve deuh lamole hei vai bel ka pak zo chuan karon thun thazung mai don alom an ti chuan nui hakin dar ching pui po nui ri thangam si lo chuan a lo then ve tha maya chuta sekai chuan in bar felvatila that ka van ring em minon nan chin le chuan mong vom bang shima kan phet ku le sek kha ngai dona korok chunga chet vak mai zong ami de hi na thine han tin khu pa chuan khoinge keman ka lo siam nge lo thu ha dam ro tia chenga lin a thian te chuan ron ti pui nga la re lo te a chuan ei chu siam pein an kil ta an tram tlang to boka an ril tram to le an hnulam ngai tu na chuan turin an bar mol mai sekai chuan darpui ei trau turani o han puar ko la mai la ring nun hi chu dik thlap mai ni tia nui tha chung chuan an bar mola anin ti fel nu chuan an hnulam bin vai belan pak tala khuwa po thim don ruai toin boruak po avot le vur to mai sekai chuan e khai thomron om tlata kan hriat chu in beng khan do chiang ve deuh teu khi tho dan hian min hel ti tlat maya beng ri hriat dan pel her yo mai an ti bal chuan midang po chuan an vai bel pak chol meu chuan an beng chun han doa chon toy chuan I hresual hau love kanin ral rin do ngai to ni chu ti sarpa chuan vai bel te chun ti hluma midang ho po an man ro chu tur chuan an thota sanga dar ching pui chu an fei ho nen chuan an hnunglam lung bang shula a himlaya chuan an om tira an tran mun tur chuin sem nakin a tira chuan engdang manglova an ron nai fe hun tlan chiat na tur om to lo huna lunglum tur chuan an in ring ta dar ching pui hlau thong chu a khur der mai aral beina kara chuan atan ti tur chu am ve lo ti hriain hlau thong tak chuan a lo thu tom chal maya chon toy thin rim chuan lung chu dom that to mai chuti lai chuan pasal tha ke ai chuan kan thom ka dim dawang o kan hnai toina nia karin khilai tlang chi patang khian an chin chu mu thei vek to dona amai ro chu phim khur le phen tur mel pa zel khan kalangu min lo lam bun rem chang an mel ve reng dona engpo mu mai nei zeu kha poi dona nia
tun ba khi chu kan nor thei to po ka ring lo an ramwal kan lu thui to rio maya tuna kan chimi nge hi ngai to nia tin phim kur le malam bi uluk tak chung chuana kala an chak lam kham ko an kalna tur chu uluk zet thian an thlekin nidul rui noya chuan ru nguta phim kur tak chuan malam panakal le thau thawin tlangwal ho po thon thut rengan ni boka an phim kur to ngang mai an beng chikar chung chuan an pasal thanung chuan zui hloma an lalfa pala chuan engdang ngai tu theilo dar ching pui ngot mai chuan angai tu na chu lua lalvuana tenen chuan in norwata dar ching pui lak let vat du na chuan a khatani atlangwal te chu thivek ma se a du bera nei thei phot chuan poiti na nei lo tlangwal ho kara chuan thlamuang zetin akal ve nuk renga nakin dewa chuan an hmashruai pasal tha ke ai chuan a chak lama tanga lunglum ri ni om taka hriat rualin phen tur zong ro miron nai ho kha ko panga hian bet vat ula han ti tuarin tlangwal ho po lunglum ri le an pasal tha aurol an hriat chuan an dar ngal suo mai tlangwal panga chu an pasal tha lama chuan tlanin pasal thaina tiang chuan ko dewa chuan an bei ngal thlop hloma an chung lama tanga lungron lum fur mai chuan aron deng thoi thuaka tlangwal ho chu thingle lunglian deuh phena te chuan zuang lu tin lalfa pa sai ku ngai ro chu amal puya lung chuan aron thu thoi wangin a bul thing phena chuan a bai lut lau lava anan nga wang nu chuan thom chu re vung mai an tlan chele dai to tura ngain pasal tha ke ai chuan kan mel ho mai chu an tlan chele nga la ni don hi khoi nge vatila kan nan chin huna an lu kan la don nia ai nga tia min lo bara khai fo mai ni han ti lungin an chung lam chu themheang lau hian are tlok mai sia tlangwal ho po an tom na tang chun ron chuak nakin lungron lum na lam chuan thlir zau hloma ma se engma mu tu le chezeu pom lo wangin thamuang zet chuan an chuak khom le ta kong fai lai an thleng chu le lung chu aron thlo le ta fua mai aron den fu te chu thum okin an hlom nok to maya lalfa pa le tlangwal pakhat chu an pasal thalama chun tlan vatin pasal tha ke ai chuan ko panga khan bet ro alo tia ko pang be chan chuan a phek theyang ber tur hian omin muang changin an tol chopa ke ai chuan tian kan tol thleng thei mayang an lu ka khai don alom tran mun in angin kan in nor thei trep to phim khur takin kan tol don nia tu ma kha lungden fu thei turin pong chuak hau su tu ma in chan bel to lo tur kan phim khurangai tlangwal naran laka thil tlangwal le pasal tha ten tlome an ti vai chuan khua kan hoingam to don hleine khoi nge shan tumwal kan nialom le ai nga tia kan lu kan hlo ngotang ni lu hlo tur zok chu kan me ka ni hi phur tak le phim khur takhan pil rala kan rong min bol sak tu tur te lam chu ipan leng o han ti supin lalfa pathin rimpo a sentru to mai lo tlan che hau sung cheu in lu la turin kan lo ka le ti na in se ru treu to maya thil tlangwal birum han te chuan lalvuana om na lai chu anon sai ta pop mai an thian te na tur thom chu shereng ma se vakal chi chu ni si lova thin rim ha chang thial rapin an pasal tha ten an lu chua tre ti chu thlayang rei ruai noya chuan muin thoman lo chua ve pa renga lalvuana te po chuan silai ron puwa de zok na lai chuan kap let ve le in ma se thim thama kap an ni boka tu ma chu ka fun nei bik lem lo pasal tha ke ai chuan kan tlangwal te pon fing viau mai min pui thae heti chuan kan hnai hle ti hian hredon lova kan thleng tre pania tia lalfa palam chun mel zavin ani chuan tlangwal te chu lo fui ve le sawa kan ro pui na tur kan pan meka tu ma kha zam reng su
ro pui theyang berin milu kan lam don nia han tin tlangwal ho po an thian te phuwala kan chaka wangin anin sangmar treu to mai pasal thatiang zel chuan ko pangbe chanin an tol hreta an chua chho don nai chuan alo fai vu mai si pasal tha ke ai chuan ding chatin phim khur tak chuan asilai hnung puak chu la tha in siam remin midang te chu an man ruate mang mai thei tura in pei tur chuan an hril le chonga midang ho po chu lo in siam rem devin pasal tha ke ai chuan hetiat lan chho huk hi a thaberin ka ria tia a che ruala che ve ngal tur chuan an zai zira midang po chuan hrethiam takin an lun lo bu ngat mai chuti lai chuan lalvuana chuan e khai kan dang vek lo top mai an ron tol chho thom ka ria ni an pasal tha kha fing hle ni turani hei an ron thleng chho don hnai tlat mai kan nuai hian tong ri ka ria ni khupa feikaron late aron thleng chho ma sa hi lo thilangai ni hi zoi thop sat chuan an tin khupa po chu darching pui om nalama chuna tlan ngala feilak pa chuan darching pui chu engpo thleng se local son mi lo tur le aka chu lo chip tlat turina hrila darching pui po chu bungat ngatin man mo azet chuan khupa chu feihum khom tran chung chuna let lea midang zong in fei hi hu mila sekaya khan silai hin chop se milo veng sela thange kan chempui kha phormai thei turin kan darem sanga aeng aya chuan nge mo thi chun chak em mai ni chon toy khu pai kar cheila anron chu chona tur lai so changkar maeng ole alo chuang ma saber kalo chunanga adota khupa ti chuan chon toya tin lalvuana chuan melma teron chona lam tur chu panin avak pheita them mai anom na zoron chuan chua chona tur melma teron chona tur naya chuan omin sekaya chu zaizir chuan an bia ani chuan lunglum olsam deuh tur te chu han nem liam zungin chutia thomari khlak rum rual chuan nimkara chuan an luta in ring taka an fei chu hum het sau savin melma teron chuan na lai tur chu an endun kar mai chuti lain dar chingpui la chuan lalvuana tluk mol mai chu hlavin engdang ngai tua thelo chuan lalvuana chevel chu alo en karmaya aw chua pallo nan khu pa hrilang chuan aka chu hup shama ama hria tok lek chuan han phunin puwan kamhangai so hual hi mang cheo ani lo chu khovela hian tu dang ma nei ka nei to lawania katana min pe ka ni tak zet chuan min ven him sakang che tina lo bemol mola chutia sekayan lungan nem lum le chiam taka chuan fu nei lo ma se an hnuai lama mi te chet chu anti bala vio maya an pasal tha te lamaron tlan chho tum tlangwal then khat po chu lungluma wang chuan an tom im zowa lungin aron den non le te tre rong ri chuan chulai ruam vel chu achian hne vio mai chung mangang aurol chuan darching pui po atikhur hlok thei hiala zan thim hnuaya chu tiang thoman hriat meu chuan nula naran tan chuan tor mai mi nelo lunglum thoma re fel nu chuan thiltang pasal tha ke ai chu zolchina chuna ron ding chuak ta hlol maya han hoi kwal vutin asilai chuan lek ngala lalvuana chu nimkara tang chuan ron dok chuak zokin pasal tha ke ai silain alamaron tin tiam mu chuan atlan koi zoka a feilek ko po chu philet ngalin pasal tha ke aian asilai lek ko rual chuan a fei chuan vai kual popa pasal tha ke aian asilai me puama chuan a ban bula chuan painok khophian an hlapa ani po chuan asilai chu met perman na an pia thing tuai chu akap thlep no peringot mai arang zet chuan person le ngalin asilai chu le chuan a thlauta pasal tha khau ti taka aip te puya a chempui chu a phorpa ngala lalvuana chuan a fei chu rang takaron hol chu le ngalin a lo la leu man tlat mai tol nun pa chuan aron kai chho tanania sekai in ring ro chon toy tu man helai hin pel tur ani lo khupa in so kho mangule
tin midang ron kai chho ve mek melpa chuan a hol chuak zau renga khu pale chon to e chu ambula chon ron ding ve ngalin tlangwal ron chuak chho chi te chu an fei chuan an hol pop mai zong an rin lo tak thil tong an ni boka in ven po an in veng mumal hlei thelo ani an pasal tha chuan a kap thlunge a nga in an ron ngam viau maya amai ro chu thon thut dol zet mai bungbol tlangwal ten norani tian hrelowa tredun thatin a hriamero thlaulo chuan a pai khat mai an om chu thisen chuan a ron bual hu ngal nguaya amai ro chu man moron chun an ni boka an duang thal chuan an chun man bik lo an pasal tha thlop chuan an ding ve le ta chuti lai chuan silai ron puak durin pakhat chu vir nok mai ke ai chuan room ngat pa hian a chempui chuan vai chuaka lalvuana fei mung chok ngai tum chuan aron che chuaka ma se a ma ding chu a be se anga zuam chi chu ni ngot lo ti hria tak main a fei chu lo phi le man tlat mai a chem vai chu le tum lai chuan lalvuana fei chu ron dok chuak zokin a ban bul chu vun pui pe hok khopian ron chuna pasal tha phan chang meu po a tre ve that mai a ban ve lamani hlawero chu a chem hu ma buai pha lo thunga chon toy fel hol chuero chu a thlon lo ani ti hriat takin pasal tha ke a bulading tlangwal pakhat chu a shoka thisen so bor chuan a let hlol maya lalfa pa le tlangwal dang te chu ron lang chho ve bokin silain puale dur chuan lalfa pa maron tan chu du lo payang thor chuan a hloma sekai chuan man mo taka asilai chun so lein pasal tha ke ai chuan khaile bongo mai chuan engwangin ngen lu kan khai lawang ni thin rim rol treng zet mai chuan an tia lalvuana feiron dok chu feilu pernol khop chuan akhanga lo chokta chu vele lalvuana porang taka tol hnung halin lungchunga chempui tha chu la pasal tha ke ayan ron sa tum chu a chem chuan lo lak leu zok pa hian atlan tlang hala khu pa feilo dang tu thil tlang tlangwal pakhat lain siam rem le man si lo chu lu wai nop khopian an sa ta chuta rang zet chuan in herle ngalin pasal tha ke ai lama chuan a let lea ke ai po thin rimin meng phel deuh phung chung chuan aron dok phei ve ta mi pa ngam le ngam chu luin lak sak ngei tum chuan anin sa ta sia mai an chemin tong chu a trek chok thei hiala ke ai chuan nang son chepa ilu hian kan sala ma moi don ani tian room ngatin a chem chu vai pop renga lalvuana poina dang man lo tre thin chu ni sekaya chu silai so pa chon hoi chuak zawin a rilru chu tangin a man mo to kher mai a silai so sa chu amel zau thina a chempui ne na va bo ve mai chu chak deuh ma se silai ne na lo ven chu thazo kin a hria man mo tak chuan a silai chu so mol ringot mai ni midang ral chem ne na nin nor lai chuan lalfa pa chuan an hnung dewa tang hian dar chingpui om na lai tur vel chu alo en kual ve thunga dar chingpui la khodang hoilo le chuan a mangai chu tluang ti mol hlavin ngam lo chuan lalvuana te in nor chu alo thlir ve a ip choi chung chuan mitui ne na khur derin alo tang ve treu mai khu pale chon toy chuan feile kan thiam boka an melma te chu an hliam pheng phung to maya rei tak tang thei tur ani to lo ti hriain an thian dang te lo thlen le ma chuan nor thluk ngai an tuma orol nen chuan an ri biai mai lalvuana chuan a chem chuan vai chuakin ke ai chu tre thot maya a om chu aru lang rot khop chuan akak phei taru mai thoan lahal halin a thing noka lalvuana dak chuak chuan lalfa pa hoi kual ruai le dar chingpui om na lai mel ding chat mai mu chuan a thina varim te reng em lalfa pa lama phe tum lai chuan thil tlang wal chu aron chuang chua le ta trak maya lalfa pa chuan bo zui tura lo au thatin
tlangwal te chuan lalvuana te lam panin an chem le feilek chung chuan aron tlan ta lalfapa chu darching puyom na lam pan chuan tlan ve ngal phatin lalvuana chu rum ngat mai aril ru chu avaman mo kher em khoi nge thapui chuin tukzal vat tum tengu chutelo chu kan che ta fu don lawnia tinan awlau lava lalfapa sai kunga chuan darching puyom na thleng trep ti chuan sai kung ingamani chuan pen khat chi han pen le te lam nga le ka tang hian ka thel don hau lo che ni o du thana chui ku taw me nak tu jing ni chuang mu te la du ni ngai chuan I cha na ka nga ke aron ti tamaya lalfapa sai kunga po ading chot mai thuron petulam chu hoin silai ko mor thim mak maya sekaya ne lo tin ko wa mai mu chuan min dan chu tum lo mai ro katlangwal te ni lu khan la don tho thowa naktu ni chu ka mu lo chuan nang poi ni mu bik lawang tin lo changa sekaya chuan chu ti ni chuan athima saber tur chu nang mai ni pen khatin mai son le don nge I tlangwal te so an hriam hreida turin hril don changrat chuan an ti lein lalfapa thin rim le beidong lutuk chuan ake chu pertaw sok to mai chuti lai chuan chon toy churon au thatin in lalfapa nun na soin la hlutani chuan tu ma kharon nai to su sekai anin pelo ni chuan kha lalfapa kha kap lir top mai ro midang te chuan lu kan la vek mayang an pasal tha po so lungpui nghengin ala thoram chawani kan pasal tha chon hema dol lawani nge aron ti ta ka chuan thil tlangwal te chuan an lalfapa lam chun hoin an ding chot hloma sekai chuan isilai khai thlau don nge ka kap don che an ti le chuan lalfapa chuan asilai chu thlau ta nge a tlangwal te hna chuan tlangwal teu tun tum chu kan che ta fu lawani in hriam te kha thlauri phot mai teu a ti ta thil tlangwal te chuan an hriam te chu thlau nakin lalvuana chuan in pasal thakin boy som ro tin in thian hliam te po kha in boi pui theyang amai ro chu in pasal thabula khian in thiar khomang cheu khupa silai pakhat khan lo tin la debde taka che tumanom chuan ikap lir hlol don nia lalfapa po khan I pasal thairon boi pui ro tin an man ruwa chu chon toy nen chuan an khom saka thil tlangwal te chevel chu khupa le sekai chuan silai chuan lo tinin an bi karmaya anom nalaya chuan meipui chu lalvuan an che sakin tui te churon hun saka pasal tha ke a ethisen lo nem to chu adang la mai lalvuana che dana mu chuan makatia chuti line darching pui chuan lalvuana hliam vel chu tuam tumin alo zui kwal ve data thil tlangwal te chuan an mel ma te ahuna chuan tlom ngai le du saktaka engkim an ngai tu sakan mu chuan aruk tak chuan an in thlahung viau maya ngoi reng chuan an thian te chuan boi pui mola lalvuana chuan sekai chuan kovin abula lo thlen chuan hetia kanom ho reng chuan aral muang don lo tlat mai ati lai chuan sekai chuan tol kan ngai thuta tol na tur kan nei theinan helai hi ka thlangalom kan chak de wa kian pu biru thazet mai oma chulam pan chuan kan in son chho mai don em ni zanria po ta chuan kan bar mai nga alo ti chuan lalvuana chuan bunghat ngatin ole kan tla tur tok tuile bu fai kha kengila abak chu kan hu chia mai don nia tuk chuan ba kan momo to don chuang lo kan rit mai ni khoi nge in siam zung ila kan liam san ve mai niang chu han kho sa ho chi la kan ni si lo kan chua san mai lo chuan tin dar ching pui chu in siam tura tin ama po chu in siam hal soka anin pe fel chuan lalvuana chu thil tlang lalfapa bula chuan vakalin hei kan kalsan don chewa kan hnuin ron zui to turani lo mi ron zui le tralani chuan atu lam ve po kan ral rai ma chuan kanin vei tong zangai na kan lan tir to don lawania in hriam le silai te hi engma kan la don lova
tu ma miron to lo turin Sri Lanka tin pasal tha ke ai lam chu pana pasal tha nangpo ilodam le vat donia hei han kho sa ho chi la chu kan ni si lawa kan kalsan ma eng cheu dam takinin wang khuwa chin loi donia tia in herin sekai an silai kha in lei hu to chuna tok mai an phungki kha chu lam lapan turan nia zuwa sakro tiru keini chui kalang tiam ma chu suain an in zui chuak ta an liam tur chu thelo chuan ke ai chuan thlir vung mai avai bel chu muang changan paktal talin tlangwal te chuan an mi te mi zia le an khosak dan chu an soi zui tanak naka an bu fain hu chia chu chum turin an che zui ta an lalfa pairo chuan athin rim na chu soi chuak lem lo ma se silai chu ti fai molin me chuan a hempa boka athin rim na chuan kian sana hnein arim zual tol mai si dar ching pui kal liam turin lim ti hriat tak maya lalvuana ipte pui hrui doma an kal tau mai te kha amit thla chuan a cham reng maya athin rim lutuk chu apuak ke lo chau to mai an hnung lama zui ru ka lalvuanai mo dar ching pui emo atu zok po chu ka hlum tumin aril ru chu siam het sau sawa ole hemi thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom chho viawani